Tun tumah chuan certificate design dan a ni ta a. A book cover ah khan kan sawi tawh a, hemi hma chiah kan lesson ah khan business card te kan han siam a, khatiang chi kha business card zawng zawng kha khatiang anga va design vek ngawt kha fuh dawn lo a kan sawi tawh ang khan book cover kan design dawn a kan sawi ang khan tiang tho khan certificate ah te pawh kan hmanna tura zirin ah Eng certificate tur nge kan design khang atang khanin keimahnin a design tu turin mawi kan tih dan anga kan design chhuah kha ni mai a mahse kha thil khawi emaw thil awmsa pakhat anga kan va siam ve khan khang atang khanin zir chhuah tur eng eng emaw kha a awm thei a, khang atang khan idea chi hrang hrang an siam dan zul zui deuh tho si tlem a han modi kual deuh a aia nalh daih a chhuah theih dan te pawh kha idea kan lo neih belh phah thei a ni. Chutiang bawkin khang atang khanin idea dang daih emaw thil pakhat khatiang kan han tih chhin tawh atang khanin thil tam tak ring khanin keimahnia a lo piang chhuak thei chuvangin pakhat atang khanin tikhan a tih vel dan tlangpui tur kan han sawi leh ang a, khang atang khanin eng eng emaw kan zir chhuah belh leh thei tura ngai ta ila nakinah exam na certificate ang tho kha ti mai ang hemi ang chiah ti mai a zawhna certificate chu mi kha mi a hman tur tih ang chiah te pawh lo chhuak ta pawh ni sela keimahnin kan idea atangin kha enga hman tur nge atang khanin kha certificate a kha kan duh danin kan design thei a zalenna zau tak kan nei a tah chuanin kan sawi fo tawh angin zirtirna thuhmun leh a dawng theuh theuh leh zir chin inang theuh theuh pawh idea kha inang lo viau thei a ni. Chuvangin keimahni ina khatia kan han hrilh ve leh chhawng ang pawh lo ni ta ula keini aiin idea tha tak takin nei thei a, min khum var var thei kan tih tawh kha. Chuvang chuanin a hmangtu kha kan pawimawh zel a, Photoshop ah chuanin chuvangin ka kha uluk takin lo en leh ta ila, a size tur a rawn sawi leh a, 11 leh 8 inches bawkin kan dah leh ang a, file ah new kan ti leh a, tah sawn saw a landscape deuh a nih avangin 11 chuan a height zawk kha a. Tawi thung dawn a ni. 8 resolution kha ngai tho hmang leh ila chuan colour mode leh contents a kha RGB leh white bawk chuan a i hman nuam tih dan ang khanin i paper te kha chu i zoom in in i zoom out thei a a kha chu a lang lian lutuk a lang te lutuk emaw i duh dan danin kha chu lo adjust mai ta la chuan Hetah a chunga mi hi saw solid in a feel chiah lo, a thim deuh lai leh eng deuh lai te rawn dah tan chuvangin sawmi chin bik feel na tur khan rectangular marquee tool hmangin aw duh leh saw saw maximize ila draw a nawm nan duh ang tiat velin draw anga chuan layer kan la daih ang background a background a siam hi edit leh te han dah sawn vel te kha harsa thin chuvang chuan layer hi la daih zel ila a hnua han khawih leh vel te kha awlsam thin chuan gradient tool hmangin solid a nih loh chuan kan fill leh anga tah a rawng Chuan ho saw a colour mix tur ho a kha in duh angin kha kan duh leh kan dah belh thei kan tih kha tiang khan in va adjust thei a rawng chi eng zat nge in mamawh ah in duh ang a kha tiang khanin in va adjust thei a in duh duh rawngin hemi ang kher lo pawn colour vel kha chu tuna kan lesson angah hi chuanin ih a ang thlap thlap kher kha a pawimawh tawh lo a. Chuvang chuanin ha kan han adjust duh ang ang khan han siam rem ula tikhan in pawt anga duh dan dan khan chuan a hnuaiah hemi certificate tih hei leh hemi inkar hi chi khat tawp angin kan dah leh thei anga hei hi duh leh pawt zau leh hret mai ang tikhan maximize ngai lo turin maximize khan hemi kan thil siam tur hi a lang thei thin si lo a. Tikhan hemi hnuai chiah hian layer hranin rectangle dang kan draw leh ang a, aia zau hret layer hran kan la leh ang chuan tah sawn. Eyedropper hmang khan kan fill na tur rawng saw va select ila alter delete in fill leh tawp mai ang. Chuan saw certificate tih vel kha in duh duh font in a font colour ah a var in set anga tih khan in type anga hnuaiah of appreciation tih te saw underline tawp chuan a line nen sawn a inhnaih dawn chuvangin underline hetah text underline Top kha hmang loin a inhlat deuh avangin hetah line tools kha a hmang tih kha a hriat theih a. Line a tak tak tur thil ni se a underline top hi mawi zawk kan tih pawn kha kha chu kan hmang thei mahse tunah chuan tih tum kan nei a chumi ang tur chuanin kan siam ve chin dawn tihna kha a ni mai a hemi hmang khan Seat nen sawn line i pawt phei anga a rawng kha a var kan thlang sa lo a hnuah thlan theih tho bawk a tikhan khan line vat pawh phei kha a ni mai a hnuaiah this certificate is tih ho saw tikhan font a aia te deuhin type phei leh mai tur a ni chuan khang kha chu kan ti si se tawh lo ang hun te kan lak rei loh zawk nan a type tih chhung vel kha hun kha. a kal ve duai thin a chuan hemi leh hemi inkar tur saw rectangle dang kan deselect anga a hnuaiah tichuan kan pawt leh anga a aia a chunga mi aia zim deuh hlek turin chuan layer thar kan la anga tikhan rawng dangin. Sawm ho ah pawh sawn ahh gradient deuh hlek kha hmang a nih hmel a helam hi a thim deuh hlek a helam tlem in a rawn light deuh a gradient tool kan la ang a a chungah te pawh sawn a hmang mai thei a en chian chuan monitor te kan thlek dan a zir te hian a danglam thei a kha kha ah in duh chuan a hman loh pawn in hmang chhin thei vek tho a ni aw tikhan ahh two colour in. Kan set ang a, hetah hian helai mi ang rawng hi in va click ang a, chuan lehlamah helai mi ang rawng saw tlem chuan danglam deuh a awm leh a ni maithei. Chuan a lai center anga khatiang a awm tur chuan a style ah hian radial tih hi kan thlan a ngai dawn a. Chuan a paper lai atang hian khan tawp lam zawngin emaw in han pawt ang a aw tiang khan tichuan a chhungah saw name surname tih a kha in type lut leh ang a saw a text ah te pawh khan gradient a hmang a nih chuan book cover a produce by tih kan khata kan apply ang khan. Thu in type hnuah layer layer style ah gradient overlay atang khan a colour tur kha in set leh hetiang khan a hman theih so orange deuh leh yellow deuh emawni deuh khan a rawn set leh ta tiang khan chuan a hnuaiah hian a hnuai ho zawng hi deselect leh ta ila rectangle aw rectangle marquee tool hmangin. Tichuan kan pawt anga layer hran chiam leh ang chuan a grey deuhin emaw kan feel anga mahse a light grey deuh hlek lang sar lo deuhin ok ta ila saw hei hi kan en chuan tah sawn zia rang a awm a sawmi ang chiah chiah kha chu kan patan te pawn a nei kher lo thei a amaherawh chu a ruka zia ka siam ve hrim hrim dan anga kha kan inkawh hmuh dawn a ni tichuan. Alter delete in kan fill a colour kha kan thlang tawh a light grey deuh reuh kha tikhan chuan layer ah layer style ah pattern overlay ah kan lut ta a sawtah sawn a pattern hi pattern saw heng te hi maw tiang deuh khan thil line eng emaw ka siam ve dawn ta ila a scale atang hian saw in duh angin a adjust thei a chuan a opacity kha tiang khan fiah lo deuh ruai turin khami a pattern style a kha chu in duh zawng zawng kha lo hmang kual ta ula chuan opacity leh scale adjust vel kha a ni deuh ta mai a tikhan. Chuan hetah hian hei line a awm leh ta a, a awm kual leh ta a ni tichuan line tools hmang khan kan pawt thei a kan duh chuan tin chu bakah a siam dan chi dang. Rectangular marquee tool khan tikhan layer hran kan la ang a, a dumin kan fill ang a. Alter delete chuan chhe te kan tawlh lut hlek ang a, a line saw sin em avangin select ah modify contract khami hmanna te pawh kan zir tawh kha. Ahh five vel a resolution a sang a tah khan delete kan ti ta aw chuan a chung lamah khami rawn awm tel a kha hei deselect ila sawmi kan mamawh loh chin tikhan select in delete kan ti ang a a chunga khami kan draw kual awm tel a kha chu kan paih thei ta a kan deselect leh ang chuanin. Heng thu kha chu type luh tawp kha a ni ta, hetah pawh thu a chungah line tools hmangin tikhan line in pawt leh tawp thei a, heta kan pawh ang tho khan. Chuan a kar ami saw seal ang reng deuh a certificate a an han dah thin ang a kha saw saw sawmi ang saw chiah chiah sa chu siam ve har dawn a, hetah Corel Draw te kan ti a, graphic designing lam atanga va siam hmasak a, Photoshop a lak luh leh a khatiang a an ruahman an beih te kha a ni thin ta a ni khang kha, amaherawhchu khang kha kan zir laiah te tel chiah lo a chuvangin Photoshop atangin a awm ang deuh turin a theih ang angin kan try ve thin ang. Text tool hnuaiah kan right click a, custom shape ah sawmi a tlang kir deuh kual tur ang deuh shape a kha awm em tih tah hian kan zawng chhin ang a, hei hi a khat deuh a nih pawhin ang chiah chiah kha hman tur kha a vang si a, saw saw kan ngaidam phawt mai ang. Umm tiang khan saw a hemi kuala hi a khat ta deuh hlek a mahse umm saw saw hmang dawn chhin mai ta ila chuan a layer hi an suasam vak a ngai dawn sawmi shape anga awm a kha a layer hemi hi kan right click anga rasterize layer kan ti ang a a background kha cut ta vek tikhan chuan A layer thumbnail ah control hmet chungin kan click ang a, hemi ang rawng deuh tur khan gradient hmangin kan pawt leh ang tah a gradient colour tura kha kan edit leh ang a, aw heng te pawh hi a colour kha chu kan duh ang angin kan hmang thei a, awlsam zawngin awmsa saw edit lovin hmang leh tawp phawt teh ang style ah hei hi kan thlang ang hei a sir ve ve tak deuh a lai. Light hret tur khan ti zawng hian kan pawt ang a, so tiang khan a colour a kha so a rawn effect dan kha chu kan hrethiam ang a, a rawng mix a kha chu in duh ang in lo try ta ula chuan a chhunga line awm kual saw hemi elliptical marquee tool hmang hian control D kan deselect ang a, line kan pawt ang aw circle kan pawt ang a, line kan siam ve ang. Khan layer hran layer thar kan lang a rawng dumin alter delete kan fill a sin te turin select ah modify ah contract atangin kan tawlh leh ang a five vel box a dah chhin ila delete control D chuan star te saw a awm ta a panga a hnuaiah panga. Star kha chu tah custom shape ah bawk khan umm aw heta mi hi hmang dawn chhin ila lian deuh hlekin kan ruahman anga kan pawt te leh mai ang sin te a siam nghal tum khan ah mit te hah duh a harsa zawk mah thei a control alter hmet chungin a copy kan siam anga. Control T a copy saw kan pawt te hret ang a, chuan a te sa kha copy leh mai ang alter nen kan pawt leh a, Control T free transform in kan pawt te leh ang a, umm tiang deuh khan chuan hemi ang tho hi lehlama dah leh turin a layer te hi select in hei leh hei hi. Shift hmet chungin tikhan a pahnihin kan select kawp a, alter hmet chungin kan copy leh a, a te zawk he lama awm tur khan edit ah transform ah flip horizontal khami hmang khan kan thlak thleng leh ang a, tikhan chuan sawng ho saw a layer heng ho zawng hi kan select vek ang a, chung ber select in shift nen a hnuai ber aw heta layer hran kha chu thu hran ni se a shape ho hnuai ber kha kan select ta a. Duh leh kan control E daih ang a, kan merge layer a group khatah kan siam daih ang a, alter hmet chungin kan copy thei a kha kan pawh tet hnuah duh leh sawng ho saw control T in kan thil siam chhunga leng tur khanin khan kan pawt te ang a. Umm chuan alter nen move turin tikhan chuan line a awm a a fiah vak lo a chuan a line leh line inkarah khan premium award tih kha thu hemi ang bawk khan line tools hmangin kan pawt phei leh ang a premium award tih a kha thu kha type luh leh mai tur a ni ta tiang deuh khanin aw hemi ang chiah chiah kha chuanin a tih hleih theih loh a. Chuvangin a awm ang deuh turin khang atang khan kha thil tam tak hemi background a pattern hmanga thil zia rang eng emaw han siam fiah vak lo lang deuh ruai tur ang chi a han siam te hetianga line eng emaw line tools hmang kher lo pawha han phuah chawp dan te khatiang kha tin shape eng eng emaw khang a hma lama custom shape a kan hman tawh bak te pawh kha thil lem hrang hrang khang kha kan mamawhna a zirin ang chiah chiah kher lo pawh a ang deuh khatiang a han phuah chawp nawk nawk tur ang chi thil te kha a awm ve nual a ni tih te kha kan hriat ta a, pa kha khatiang deuh khanin in lo try ve chhin dawn nia.